Rainbow Mizo Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk theuh cheu a, vawiin hi kum 2023 August ni 30 a ni. Meitei Chief Minister N Biren Singh-a'n kan unau Zofa Manipur State-a awm mek te laka a hoten harsatna an siamsak mek chu tun thleng hian hmet mit lovin Inkahna a la kal chhunzawm mek zel a, Meitei CM Birena hian nimin thleng pawh khan Manipur state chhungah hian peace and normalcy nunphung pangngai tak leh dinhmun muanawm takah Manipur state sorkar chu a kir leh mek tawh a, mitin te ralmuang takin kan dah let leh mek tawh a ni, a ti. Mahse, he thu sawi lai hian Manipur state chhunga Zofa ten Meitei ho tharum thawhna an tawng mek a, harsatna lian tak an hmachhawn lai a ni zawk a. Valley area hmun hrang hrang Meitei ho chenna hmun erawh chuan mi tam tak te nunphung pangngaiah an kir mek a, mahse hill area Zofa te luah chin area zawng zawng erawh chuan Meitei police te, an police commando te leh An militant hrang hrang te a rambai Tenggol ho thlengin Zofate lakah harsatna an siam chhunzawm mek zel a, vawiina chanchin kan buatsaih lai chawhnu dar khat thleng pawh khan inkahna hi nasa takin a la thleng chhunzawm reng a ni. Live update kan rawn neih hrang hrang te kha live a report hi kan zai chiah lo a, amaherawh chu chanchin thar rang zawka kan hriat theihna a nih vangin live report hi kan rawn ti zeuh zeuh thin a. A main ber erawh chu kan news video pangngai hi a ni a, chuvang chuan live update kan rawn nei hian thil thlen dan kan hrethiam thei nih chuan chu chu duh tawk mai la, tha tak leh professional te ang chuan kan update thei chiah lo tih hi min lo hriatpui turin thlirtute leh subscriber zawng zawng te kan ngen duh che u a ni. Manipur state a kan unau Zofate hian tanpuina an mamawh takzet a, He buaina hi Manipur state sorkarin a thlawp. Meitei terrorist te, militant hrang hrang te, Meitei police te, an commando te leh Zofa kan unau mipuite sumthawkkhawm hmanga theihtawp chhuah an luah chin area te venghim tura village volunteer te nena indona a ni ber tawh a. Chuvang chuan Manipur state sorkar hian kan unaute lakah hian indo puang lo mah sela, direct takin tunah hian Manipur state sorkar thachakna chu an hmachhawn mek a ni. Chuvangin keini pawhin an tana kan tih theih tangkai tak mai a thawhhnihna atana vehbur kan khawn mekah hian sum hmanga tanpuina rawn thawh a, an ral beihte meitei ho beihpui tura Theihtawp chhuah ke rawn pen theuh turin kan sawm cheu a, Meitei hoin ralthuam an rawn hman te hi mortar te, LMG te a nih tawh vangin vanduaina an tawk palh hlauh a nih chuan vawi leh khata mi tam takin nunna an chan mai theihna dinhmunah an ding mek a ni. Chuvang chuan kan thei ang anga tanpuina rawn hlan turin kan sawm cheu a, Tam lua awm lo, tlem lua awm lovin video a kan rawn tarlan tanpuina rawn thawh theihna Gpay number 9862254111 te Gpay ni lo transfer application dang hmang te tan number ngai tho 9862254111 at UPI ah te hian Transfer application dang hmang te tan tanpuina hi pek theih reng a ni a. Tin hei bakah hian bank kaltlanga tanpuina rawn pe duh te tan leh Rural Bank in transfer application an siam Mizo Bank hmanga tanpuina rawn pe duh te tan bank detail kan rawn tarlanah te khian engtik lai pawhin pek theih reng a ni a. Manipur State-a Zofate tanpuina tur hian a hmasa ber atan Rainbow Mizo Channel leh Zofa Ramrivei Group te nena tangkawpin tanpuina hi khawn hmasak ber a ni a, khatah khan Chengnuai Livel hmuh niin Lamka lamah thawn thlak a lo ni tawh a. Tichuan Rainbow Mizo Channel hian keimahni channel kaltlang hian tanpuina ve bur hi khawn chhunzawm a ni a, Chengnuai 11 chuang zet mai hmuh a ni a, kha kha Eastern Command hruaitute hnenah hlan a ni tawh bawk a, tangkai takin an lo hmang mek a, tun tuma ve bur kan khawn kal lai mek hi a thawh thumna ang deuh a ni a. Vawiin chawhnu dar khat leh a chanve thleng khan Manipur State-a Zofate tanpuina tur atana sum lo lut tawh zawng zawng hi Chengnuai thum singruk sangkhat 113 a ni. Tanpui ngaite tanpui theitu dinhmunah kan ding a nih chuan. Kan theihna a tam emaw a tlem emaw pawh ni sela, kan theih ang tawk tawka tanpuina sum rawn hlan zel turin mipuite kan ngenin kan sawm che u a ni. Manipur state chhungah hian vawiin thleng hian inkahna hi an inhnihna a kal chho mek a, live report a kan rawn sawi tawh te pawh tlem a zawng han thual nawn thuak thuak ila, tun tuma inkahna bul an rawn tan dan ber hi chu ruahmanna felfai tak nena Meitei ho ten Zofa te an rawn beihna a ni a, Central Force border a duty Lawnphai area leh a chhehvel ami te chu Meirapai Beach Meitei hmeichhe pawl ho ten rawn ti buaiin tharum thawhin an innek tawn ta. Hetianga District Border Buffer Zone leh a chheh vela Central Force Duty te Meirapai Beach hoin an tih buai mek lai hian an mipa ho Meitei Police te, Police Commando te leh Arambai Tengol te Meitei militant hrang hrang te chu ralthuam famkim nen Zofate chenna Hill Area Border Cross in an rawn lut ta. Khawsabung leh a chhe velah inkahna an tan ta. Helai hmunah hian bomb tam tak an rawn hmang a, Meitei Police Commando te ralthuam mortar chi hrang hrang hman a ni bawk a. Khawsabung area vela an inkahna hian vanduai thlak tak maiin Report kan rawn pek tawng khan Zofa kan pasal tha te zinga chhuanawm tak mai Songdo village a cheng thin mahse an chenna khua a him lo avanga Circuit House Relief Camp a eng emaw chen a awm hnua village volunteer atana inpe ta Jangminlen Gangte a pa Mangkhawlen Gangte chu front line a an inkah mek lai hian Meitei ho bomb rawn kal chu An awmna hmunah a rawn tla a, a thiante nena an vaia nunna chuan vek ai chuan tiin Meitei ho bomb hi chharin thihchilh pawh huamin hmun danga vawmsan a tum a, mahse, mahse chung thil chu a tih hman hmain a puak ta sia, a thian dang zawng zawng te chu an nunna chhan himin amah hian nunna a chan phah ta a ni. Tichuan helai hmuna an inkahna khawchhabung leh a chheh velah hian Meitei ho hi eng emaw chen chu um let an ni a, mahse anmahni ṭan hmunah tawmkhawmin tun thleng hian silai a la puak deuh reng a. Hill area rawn beih a inkahna an rawn chawhchhuah theihna atana involve chiang taka inhnamhnawih te chu Meitei Meirapai Beach ho Meitei nu ho hi an ni a, kan rawn report tawh ang khan a hma lawkah khan inkahna a lo thleng tawh a, Meitei ho hian Hill area rawn bei a, border rawn cross an tum a, hei hi border a security force ten lo rem ti loin inkahna a thleng ta ni khan sawi a ni a, mahse report hrang hrang kan dawn atanga a lan dan chuan khami zan nizan hmasa lampangah khan silai a puak nasa hle a, Border a duty Central Force te nen hian nasa takin an inkap niin a hriat a, mahse Meitei lamah leh Central Force lamah hian nunna chan leh hliam tuar pakhat mah an awm lo thung. Hei vang hian report thenkhat atanga a lan dan chuan khami zan khan inbumna thil an kalpui nia rin a ni a, Zofate bumna turin border a buffering zone a Central Peacekeeping Force te nen hian Nasa taka inkap angin an lang a, mahse silai muam lo silai mu ruak an kap puak mai niin hriat a ni a, chumi awmzia chu blank fire nasa takin an kap tihna a ni. Chuvang chuan hliam tuar leh nunna chan pawh hi a lehlam lehlamah hian an awm ta miah lo niin an sawi bawk. Heng thil thlen dan zawng zawng te hi uluk taka zir chian a chakawm hle a, Central Force te leh Meitei Police Commando te Arambai Tengol te Meitei militant te an inkahna hmun hi bunker leh bunker atanga inkap pawh an ni ve lova, plain area in hmachhawna khatiang taka silai a puak nasa nih chuan a khawi lam ve ve ah pawh hian hliam tam tak leh nunna chan pawh awm nual tur a ngaih a ni a. Mahse chutiang thil thleng chu engmah a awm si lo vangin kan pasal tha te leh khulaia kan commander thenkhat te ngaih erawh chu a tha ta chiah lo a ni. Tichuan, khami tuma inkahnaah khan kan unau Zofa pasal tha te chu border-a security force duty te khan rawn inrawlh ve lo turin an hriat tir a, Meitei ho te hi an rawn tlang thut a nih pawha reinforcement tih hlei thei lo tur khawpin border-a security force duty te kha an inzar pharh a. Chu chuan Meitei ho rawn lut tan tur Zofa pasal tha ten na taka an lo chhang let a, an lo dal tur chu che thei lo tura an kut an khirhsakna a ang ta viau bawk a ni. Tichuan khatianga thil a thlen hnuah khan Lawnphai area Meirapai Beach ho rawn lutin Meitei militant te lu theihna turin kawng an rawn hawn sak ta a. Helai hmun atanga an rawn beihna hi Meitei ho te hian duh tawk mai loin Zofa te luah chin area hrang hrang chu kil tin mai atangin an rawn bei ta a. Khawsabung area leh Chingphei area te rawn lutin inkahna an rawn chawk chhuak leh ta a. Nizan lamah khan zankhuaiin an inkap a, silai puak ri hi a chawl meuh lo a. Vawiin lama report kan dawn dan chuan heng hmun hrang hranga inkahna hmunah hian inkahna hi la tawp lovin kalpui chhunzawm zel a ni a, Meitei hote an inhnuhdawh duh lo vangin hi leiria venhim hna chu Zofa pasal tha te hian thawk zui zelin inkahna hi chhunzawm a ni ta zel a ni. Zep thu cheng lo a Meitei hote leh khilai hmuna Peacekeeping Force, Central Force awm hote pawhin an hre vek tho a, kan laipui pu te pawh inralring takin tirh luh an ni a. Nizan zankhua leh vawiin lamah thleng hian inralring takin lo theih lo a hman a tul thut pawh a hmang nghal mai thei turin inkahna a thlen mekna hmun Khawsabung area leh Chingphei area velah hian inbun fel vek a ni a. Hei bakah hian Meitei hote hian an goal ber leh an rawn beih hmasak berna tur nia an ngaih deuh Suknu frontline lampangah pawh hman nghal mai theih turin dah fel vek a ni tawh bawk a. Eastern Command atanga kan thudawn dan chuan Suknu pawh hi englai pawhin sensitive zone a ni deuh reng mai a, engtik hunah pawh Meitei ho hi rawn che thut thei an nih reng avangin Kan pasal tha volunteer huaisen tak tak te eng pawh thleng sela hmelma te nena in hmachhawn mai thei tur hian in peih sa in an awm reng bawk a ni. Tichuan nizan lama live calling report a an rawn sawi tak ang khan Meitei ho te hian Zofa te luah chin hmun tin maiah hian nawr tawm vek hi an thil tum lian tak a nia a tir atanga kan rawn sawi fo thin. Ethnic cleansing campaign an kalpui chu an la kalpui chhunzawm zel a. Hi Leiria Zofa cheng zawng zawng te hi then fai vek an tum a ni deuh ber a, Jiribam thlengin buaina hian a nghawng dawn niin a lang ta bawk a. Jiribam District chhunga kan unau Hmar Mizo te an chenna hmun area chhinchhiahna atana Hmar Veng tia an ziah te leh a chhinchhiahna dang signboard an dah te chu rawng spray chi hmangin Meitei ho ten an lo ti reh sak vek tawh bawk a. Jiribama hian inkahna chu la chhuak chiah lo mah sela, hei hian boruak erawh chu a ti tang thar ta hle bawk a ni. Report kan rawn pek tawh bakah khan nizan zankhua leh vawiin lampanga nilenga inkahna kal chho chhunzawm mekah hian Zofate zingah nunna chan leh hliam tuar hi an awm belh rih lo a, kan volunteer thenkhat te kan biak pawhna atanga report kan dawn dan chuan nizan inkahna lampangah hian Meitei ho hi hliam tuar an awm belh nual a, nunna chuan pawh an awm belh ngeiin rin a ni a. Meitei lamah hian mi pakua laiin nunna an chan a, mahse tun thleng hian nunna chan zat hi Meitei hian puan zarna an nei lo va. Meitei armed group Arambai Tengol hote zingah pawh nunna chan hi an awm nual nia hriat a ni a, mahse Arambai Tengol pawh hian Hliam tuar zat leh nunna chan zat hi puan zarna an nei lo bawk a, inkahna hmuna awm Zofa pasal tha te chuan an rin danin Meitei ho hi nizanah khan an thih belh nual rin a nei a, vawiin lama inkahna kal chhunzawm zelah hian Meitei ho dinhmun hi zuk hriatfiah theih chiah chu a ni lo a, mahse nizana inkahna hmuna an chet vel dan leh ambulance te an vei vel dan atanga han thlir chuan Meitei ho hi hliam eng emaw zat an awm belh a, nunna chan pawh eng emaw zat an awm belhin rin a ni a. Volunteer thenkhat ten an sawi dan phei chuan Meitei nunna chan hi 15 ai pawhin an tam zawk mai thei ni an ti bawk. Mahse, confirm report anga ngaih theih tur chinah erawh chuan Meitei lamah 10 vel nunna chan an awm ngei a hriat a ni. Zofa commander thenkhat te chuan Meitei te hian hun rei tak inkahna an chawlhsan a, Tun tuma inkahna an rawn beih thar leh takah hian an strategy ti ila an ralrel dan chi hrang hrang te chu nasa takin an thlak danglam a. Suknu front line leh a chheh velah hian na taka rawn chet tum ang takin an lan laiin kil tin atangin an rawn che ta thut mai a, Khawsabung leh Chingphei area an rawn chetna hi a lian tham ber ta chu a ni a. Hetianga Zofate kan chenna. Hill area hmun hrang hrangah kua an rawn hreuh a, rawn luh tlang an tum avang hian khawi lai emaw ber atang hian luh tlang theih inbeiseiin kil tin atangin min rawn nawr ta ni, an ti. Heti lai hian Biren Singh-a chuan press conference a neihnaah leh Central media ten interview an neihna zawng zawngah te dawt a la sawi chhunzawm zel a, peace and normalcy chu kan thupui ber a ni a, Manipur state ah hian tlang mite leh Valley area cheng Meitei hote lakah hian inenhranna kan nei lo a, zalenna leh muanna a awm theihna tur a nih chuan engti kawng pawhin chak takin hma kan la chhunzawm zel dawn a, muanna ah kan kir leh mek a ni, a ti a. Mahse khawiah nge a sawi muanna leh Nunphung pangngai taka kir lehna chu a awm tih hi Central Force Manipur State-a tirhluh ho zawng zawng te hian sawi duh se chuan chiang takin an hre ngeiin a rinawm a, mahse thudik rawn puang chhuak ngam pakhat mah an awm lo thung. Mipui ten kan hriat atana kan duh chu Hill Area rawn bei tura Meitei Police Commando te leh Meitei Police rawn kal thin te Border a duty Central Force te hian engvangin nge lo dang chatin inkahna chhuak lo tura an ven loh tih hi zawhna lian tak mai awm mek chu a ni a. Thenkhatah chuan thil awm thei pakhat a awm a, Assam Rifle te pawh kha nasa takin Central lampangah hek chhiat an lo ni tawh a. Meitei Police te leh an Police Commando te hian Combing operation nei anga insawiin Hill area leh Valley area silai te man chhuak tur leh tharum thawhna bengdai tura operation nei anga insawiin chu operation an neih chu Central Force duty te hian dangin kan kawng min dal a, chutiang chu ni lo se chuan Hill area tharum thawhna rawn chak chhuak thin te hi mi tam tak kan man thei tur a ni a. Mahse chu kan manna tur kawng chu Central Force duty te hian min lo dang betin an lamah an tang a ni tiin an puh a, hei vang hian Central Force te hi an kut a zum ta deuh niin sawina a awm bawk a. Tin, pakhat lehah chuan Meitei ho te hian heng Central Force a bik takin an dah luh thar te hi an hmin nia hriatna a awm ve thung bawk a. Tichuan Meitei ho te luh theihna tur hian Kawng hawn sakin thiam takin inkahna lem an chang a ni tiin an puh bawk a ni. A enga pawh chu ni sela, Manipur state-a Zofa kan unaute hian harsatna an tawh hi a na mai lova, chanchin kan buatsaih lai vawiin chahnu dar hnih a rik dawn thleng khan Lamka District chhung lama Zofa ten hruaitu bawrah meeting pawimawh tak mai an nei mek a, an thil ngaihtuah hi rawn sawi vek chi a ni lem lova, Thutlukna an siam dana zirin report rawn pek chi nih chuan channel kaltlang hian report rawn pek leh kan tum dawn nia. Tawrbung leh a chheh vel frontline atanga kan thudawn thar berah chuan vawiin chhun lama inkahna an kalpui dan hi inkahna lian tham tak leh inkap chur chur ang kha a ni lem lo a, a changin a han reh deuh hret a, a changin inkahna a awm leh thin a, chutiang chuan silai puak ri hi a chawl zeuh zeuh a. Tin, in ral sai ang deuh ral lehlam lehlam atanga inkap tawn an ni bawk a, hei vang hian a hmaa inkahna lian tham tak thleng ang kha chu a ni chiah rih lo a ni. Mahse, hetiang a ni chung hian kan unau Zofa pasal tha te zingah hliam tuar an awm niin hriat a ni a, he information kan dawn hi bawhzuiin finfiah kan han tum a, A hma zawng kha chuan hliam tuar kan neih belh lo tih kha a ni a, mahse kan confirm theih chinah chuan Chingphei area inkaina hmunah hian hliam pakhat kan pasal tha te zinga mi kan neih belh a, chu chu Lamka Hospital panpui nghal a ni a. Hospital hi vawiin chawhnu dar hnih leh a chanve a pelh hnu deuhah khan thlenpui a ni a, Tichuan, hospital-ah hian enkawl a bawisawm nghal niin a hliam hi a serious leh serious loh pawh la hriat mai theih a ni lo a, Lamka Hospital lampang chuan a darah kah fuh a nih thu an sawi bawk. Kan pasal tha te zingah hliam tuar kan nei leh ta hi a pawi kan ti hle a, rang taka dam tha leh vat turin duhsakna kan hlan a, a hliam hi a darah a nih vangin serious lutuk leh nunna tana hlauhawm tur khawp chuan A hliam hi ngaihtuam lutuk a ni lo turah chuan beisei phawt ila, mahse Meitei hoten buaina leh harsatna, tharum thawhna an rawn chawh chhuah vangin kan unauten nunnan chan thu leh hliam an tawrh thu hriat hi rilru a na tak zet a ni. Hetiang hian mangang tak leh harsa takin kan unauten buaina an tawk mek a. Chuvang chuan Rainbow Mizo Channel in an tana ve bur kan khawn mekah hian kan theih ang tawk tawk tam lua awm lo, tlem lua awm lo a tanpuina sum rawn hlan zel turin kan ngenin kan sawm cheu a, thenkhat ten hmelma te an bei mek a, thenkhat ten relief camp lama ei leh in tur te an lo ngaihtuah a. Chutiang bawk chuan frontline duty te ei leh in tur ngaihtuahtu te an awm bawk a, kan theihna zawn a inang lo theuh a, tichuan keini pawhin kan theihna zawnah kan sum leh pai te theihtawp chhuah a tanpuina atana rawn hlan turin kan sawm che u a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana report kan buatsaih theih te ni leh phawt sela, kan video lo thlir a lo ngaithlatu zawng zawng te Kan channel la subscribe lo ten min lo subscribe sak zel turin kan sawm cheu a, tichuan lo in enkawl tha ula Rainbow Mizo channel ah hian chanchin thar dang nen dam takin kan intawng leh theuh dawn nia.